Sathar thalak nei tum hianin an omdu na an ti lai vel kham te hi ka bi kwal ve photo thina amai ro chu ka tong fu hlei thei lawa tun tu me ro chu van nei thak divin ka tong fu ve ta hlawa amai ro chu alo chuak chhun hi ala pui tling lutuk lo ni in alanga an chen na kham hi asang khop maya mitlong phei chuan ama po hi ka han mu thei lawa camera hmanga kan han thira kan han po hnai khan ka mu thei chawa an hnuai epatangin kan la a omna lai hi a han san mawang hianin aron hoi thlawang wang thin chung po in ama po hian a chet vel dana min hlau lem lo ni in na riat thei ani a omna lai a han san mawang hianin zoom na sat te nga ya hetia video ala tur chuan camera atin ngar te angaya wang hianin alo chele thina chowangin tuna kan video po hi alo che deuh hlekani po in lo riat thiam ka be seya khovela hian sathar hi chili an oma chung chili jinga chuan india rama hian chithum kan nei ve a chung chithum te chu north east lama hian an om vek tura ngayani a Mizoram om hi engchi chiange ti azirmi te ni lem lo chuan pol taka soi ngam ahara a eng po chu ni se Mizoram po hian heng india rama om chi thum te po hi om vek theya ngai an ni thowa tuna kan mu hi a uk deuh hlek a uk sen deuh hlek hin hei kan mu a ni danga mun danga sathar mu thin te hianin avar po deuh thung hian an soi thina chu tun thlasik te alo nia chu wang chuan an hmul rong in thlak wang nge chung avar po deuh thung te nen chuan achidang an ni hrim ti po kha keini azirmi ni lem lo tan chuan soi chian fak a thei lawani Sathar tha lak lai lain tlang chip lama lungdu paron thlok duai doi maya kan lak san le lokane Sathar te hi khovela nung chahum hal tu pol lian IUCN te po ina chimit ngai to a an ngai an red lisa an da ania kan rama nge po hianin sathar hi mu turan tam to lo kho maya chu wang chuan hum hal po hi an mamo hle ani soi to angin keini po khoi a emote kalkwal kan ni a kham an om thin na an sei te po kan bi kwal na sa thin to a amai ro chu an thalak tur van zia atang hianin kan rama po hian sathar hi an tam to lowani ti ati chiang khop maya kan hum hal atul hle ani
a chhuna te hi kan hum hal la poimo to khop mai Sathar te hian tun ang hun chho November December thla chho vela hian chi an thla thina anu hianin tharuk chung vel no apai thina anu anei don hi chuanin ama inakal ranga mun bi rulaya avaneya ni enga mozat avatombo pui wangwanga ti chuan tlema alei kan dewa aron ruai chuak thina anu te hian thali thlanga bor vel nute a hne thina ti chuan kumni atanga kumthum bor vela hianin chi thla thein an lo pui tling vele thina ni tum khata no pakhat chau a hring thina am ero chu kumtinin no hi a hring thei thunga ni tuna mi te hi adam chiang vak lowa mani chu o katia a ke te hi a phu hleuh hleuh maya khosik anei nge ama po hi a che hi a zoi oi reu riau ten ka hria a man kuma khanin sathar pul hri kha aleng to a khami tum khan sathar tam tak an thi pha to a anni po hi mihring te hian ti hlum mia lo po ni ila ral le hri hi an tuar na save thina an chimi mai hi a hlawm to khop mai ni danga khan ka video danga ka da to nu ni tho ma sela an in an lo dan te mu fia zok nan tun tu ma po hianin Saza le Sakhi video te karon da tel vele hrim hrimange